min hmu phawt ang a. Hei hi a battery tha em em a, 6500 mAh battery hmangin e tunah hian a glass that zia pawh min hmuh lo dawn nia a ti a. Hei hei perek aw. Kan chhung aw hei. Tuboh angin a hman theih a ni. Gorilla Glass 7i hmangin pocket a hman angin a hman theih tihna a nia han hmuh vel ta se aw aw. Hei aw lo tan a bul ngei ni tih kha. A tha em em a ni aw. A dang features tha tak tak a awm tel a, chu chu antenna new hunter antenna hmangin 300% network boost a nei a, tin hei tui chhungah pawh kan dah chhin dawn a ni. Dah chhin a. Aw tui hnuaiah hian minute 30 chhung tui chhungah hianin a hman theih a thlalak nan te video nan te aw aw fel phawt la aw aw tikhan. Tui chhungah pawh video kha a lak thei in tui chen lai te pawn maw? Tui thlak leh tui velah khan a buai lo a ni. Tichuan reverse charge support a ni bawk a, awmzia chu power bank 20 hian kan release a, kan tlang zar a tih luk atanga lei theih turin a awm dawn a. Ka bulah hian RS Omani hian unboxing a lo ti nga, a hmel mawi lutuk min hmu phawt ang a. Hei hi a battery tha em em a, 6500 mAh battery hmangin. E tunah hian a glass that zia pawh min hmuh lo dawn nia a ti a. Aw hei hei perek aw. Aw. Kan chhung aw hei. Tuboh angin a hman theih a ni. Aw Gorilla Glass 7i hmangin pocket a hman angin a hman theih tihna a nia han hmuh vel ta se aw aw. Hei aw lo tan a bul ngei ni tih kha. Aw hei. A tha em em a ni. Aw, a dang features tha tak tak a awm tel a, chu chu antenna, new hunter antenna hmangin 300% network boost a nei a, tin hei tui chhungah pawh kan dah chhin dawn a ni. Dah chhin a. Aw, tui hnuaiah hian minute 30 chhung tui chhungah hianin a hman theih a, thlalak nan te, video nan te, aw, aw, fel phawt la, aw, aw tikhan. Tui chhungah pawh video kha a lak thei in tui chen lai te pawn maw? Tui thlak leh tui velah khan a buai lo a ni. Tichuan reverse charge support a ni bawk a, awmzia chu power bank a thawk a hman mai ni nghe nghe.